Oin chu malko paneer kan siam dawn ani a hman rua tur chu hei malko paneer anianga marchapui lian thak lo chi carrot tomato le puron sen pum khat hi a hman rua tur le a mix tur chu ani heng hi paneer hi a chan ve hemi mix atan hian kan hmanga chuan heng ho hi atok in kan chan photanga ti chuan kan siam chho dawn ani kan paneer siam tur chu a hman rua te kan han chan sa video te rei lo zawk na turin ka ti lang vek lo ani hei chan som kha ni maya heng te kan ti bel le anga puron sen hi pahnih ka hmang ta zawka paneer hi a chan ve kan hmangang masala chu chi khat chau curry powder kan tel dawn ni hei hi chuan ai eng anianga chi anianga chu zong chu ani tui deuhin kan siam dawn ani kan paneer siam tur chu tel kan lo lei ta a kan chuang hmui anga chu lo hmui ta mei kan ti hniam anga a chan chu ai eng vel te a u lo nan kan hmanga tu chuan puron sen a awlsam simple thiang chunin kan siam dawn ni kan paneer hi ai eng kan kha kanga mei khan hiam te in kan da ni khamo chuan si a awlsam thiang berin chuan eng ho kha kan khang ha long chuan mei kha kan ti sang le anga kan apanga so vak lo tur ania ve tunga an sok thawanga tuna chuan tomato kan kha kang thil pol vak lo piang hian tui kan ti te la kan thleng chuan so te pawh hi so tin ve deuh hi ngaia a kawi deuh an si kha chu a tui tho rualin a hmu nuam vak lo theina so deuh sok lo tur ani chu lim deuh ve deuh in maw tuna chuan paneer kan lo thak tawh ha van tui le dawn siau siau em sa lem lo chuan paneer hi tui ve tu nia a vitamin box ya mo hi dang tin ena kan han to pole hi thil hel ei thei mai ania paneer hi thil min sa ani boka chuan rengai lo
mi sang tak loving kan ta kan lo sin op zua yanga hei lo de le tuna chuan tomato hi a zom deuh thil hianin a tok mai ni an zom deuh nge ni a pangai lo deuh mo an zom deuh thil hian a min mai ni tuna chuan kan paneer che lo hin ta a kan cho me siam chu a lo min ta a tui khop mai hei nge thil te chiam kan tel lova a tui khop mai in lo siam ve don nia ka chanel te min lo thlir saka min lo hlut sak tu te zong zong chunga lom thu a soi ani e